Tun tumah hian Mizo history a lar em em mai Dungtlang Sangsarih Lalvan Hnuaithanga fanu Lianchhiari a lunglen tlang te a puan tahna te tin a thlan te en a tlawh pahin chanchin kan hriat theih ve dan ang ang tlem a zawng te pawh ngaihthlak kan tum dawn a ni. Hei Lianchhiari leh Chawngfianga thawnthu hi thulung chhiat thlak taka tawp chi tragedy kan tih ang chi kha a ni reuh a, a tirah an inhmangaihna a nasa em em mai a, kan hriat vek tawh ang kha Vanhnuaithanga an lalin Lo a nei a, lo lai takah chuan bung lian pui mai a ding a, ah chumi zar sat thla tur chuan a fanu lian chhiarin ah kha kha chu ka kutah dah rawh ka pa bung thlak thei tur chu a ti a, chutichuan Chawngfianga lawmah a sawm a, tichuan Chawngfianga chuan bungpui chu a thlak hnehsawh ngang mai a. Rei lo te a thlak zo mai a, chumi tum chuan an hlim khawp mai Lianchhiari leh Chawngfianga te pawh heta tang hian an hmangaihna nasa tak hi a rawn piang a, hmangaihna par zu thlum tak mai an tlan te pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve, chuta tang chuan umm. Inzui chho in inngaizawng chho zelin hei an chanchin a lar em em mai chu khuang chawi zan a thil thleng a ni a, an tet tet reng keini pawn kan hria a, Dungtlang lal Vanhnuaithang an khuang a chawi a, zanah lal inah nula leh tlangval an zai lai takin Lianchhiari leh Chawngfiang hi sum hmun thingkhawn bulah an lo tawm dun a, Lalnu Pi Tuanawi thing pawm turin a va chhuak a, a lian chhiar i malpui lo var tak mai chu an kelpui var emaw tiin ke leh ke leh a va ti, a lian chhiar i chuan khawiah va kelin va kul suh a lo ti a, a lian chhiar i nu chuan awi mami van ho tak em tih pahin a lut leh a. Tichuan Pi Tuanawi bawk hi kawmchar huanah Nula leh tlangval te fu feh tur zawnga la tura va kal kha a fapa khan an khaw nula hmel tha lo tawmpui ve leh bawk a, Ka nu lo kal su a ti a, Pi Tuannuai chuan Aw a ni maw kan lut leh mai nge a ti a, ina luh pah chuan zanin chu kan chhe hlei thei lo kan tha hlei thei lo a va ti lut lung lung a. Chu chu inleng te an haw hnu ah an lalpa khan engatia zanin chu kan tha hlei thei lo kan chhe hlei thei lo i rawn tih luh leh bawrh bawrh a a han ti a chutichuan chumi zana thil thleng te chu an han sawi ta a a hnuah Lianchhiari te unau Siapan a hau va amah Lianchhiari pawn pawi a ti ve hle mai a. Hla ah pawh kan va tih luat tuk a lengin ka zir sual e, ka pa van hnuai thang tur a than ni bang kir e tiin hla ah te pawh a chawi hial a ni. Tichuan a hnuah Chawngfiang an palai a tir a, tichuan Lianchhiari pa pawh chuan a lo rem ti ve mai a, amaherawhchu thawnthu kan hriat vek angin palai te kha An rinawm lo a, Chawngfianga te an it sik tlat avang khan Lal thusawi ni lo deuhin dawtin Chawngfianga te chhungkaw hnenah report an pe a, an lal a thinrim thah hial te pawh a duh tih te a an va report tak daih avang khan Chawngfianga te nufa chu a zan a zanin Chhingzawl khuaah an pem ta a ni. Chumi hnua Lianchhiari lungleng awm ngaihna hre loh chu an inchhak lung tauh lawt atangin khumi a hnuai chhing zawl khua Chawngfianga te zuk pem thlakna khua zu thlirin chutiah chuan lungleng reng rengin chu lung tauh lawt ah chuan a thu nitin a chhing zawl khua a zu thlir thin a ni. Chu chu helai Lianchhiari lunglen tlang lo chhuahna kha ih a ni ta a. Tichuan Chawngfianga pawh chuan eh Chhingzawl khuaah chuan nupui te zu nei a, chumi hnuah Lianchhiari pawh chuan ih pasal Pawngsena ih a nei ve leh bawk a. Pawngsena a neih dawn hian Lianchhiari pa hnenah thutiam kam a nei a, Chawngfianga hi Lianchhiarin a sawi lo thei si lo va, a lo sawi pawh a haw lo tur In Lianchhiari hi an nei ang a ti a, chutah chuan Pawngsena hian eh keiman chutiang te chu ka thei lutuk ka haw lovang a han ti a, chuta chumi atanga a innei ta an ni a, an sawi an rin lawk leh sawi lawk ang ngei ngeiin Lian Lianchhiari chu Pawngsena inah a han lawi a. Lian ah Chawngfianga chu a sawi lo thei thin si lo a, ih a sawi a sawi mai a. Tichuan a history kan sawi zel dawn chuan a thui a, tikhan ih tawi fel te te in kan han ti thuak thuak ang a. A hnu rei vak lovah hun a lo kal zel a, Chhingzawl khua an tram hle mai a, tichuan Chawngfianga te pawh chu ah chumi tram vang chuan an buai a, engtin tin emaw Dungtlang khua ah a han chho va, Lianchhiari nen an han intawng a, i ti mai teh ang. An han intawn tum chuan an inkuah vawng vawng mai a, hla ruah tham loh hlirin tikhan an inchhang a, an sa dun zel a. Hei hi nilen zai lo chhuahna bul a ni nghe nghe a ni. Tichuan Lianchhiari te inah chuan Chawngfianga chu lut a, ih Zu an in dun a, khawn thiang an khawn dun a, an khawn dun an khawn dun a ti mai teh ang, an in dun a. Tichuan ah tlaiah pawng sena feh a lo haw a, chutiang chuan eh Lianchhiari leh a thian pahlui Chawngfianga te awm tlang chu a pawng sen a, Lianchhiari pasal chuan. A thlir reng mai a, hawng am si lo va. Pawngsena chuan tum khat chuti hian zawhna an zawt a, Chawnga kan nu hi a pa khuang chawi zana i lo chet sual pui bak kha i lo chet sual pui tawh thin em? a han ti a. Chawngfianga chuan, Mai mai thin a, khami zan pawh khan sum hmunah kan lo thu dun mai mai a ni. Engtin mah kan che sual hleinem. A hlu hlang zawngin miin an lo sawi mai mai nih kha, tiin a chhang a. Chu veleh Lianchhiari chuan, Ngati nge chutei chhan le? Chhuah lam leh tlak lamah ui thi hnuh a ka hnuh ka hnuh hnu ti ta che a lo ti a, zu chu an khawn dun leh ta a. Tiang chuan hla an phuah a, an sa a, chutiang chuan zaiin an inchhawn a, zan khua thakin ih hlim takin hun an hmang a. Lianchhiari pasal Pawngsena pawh chu mahni tlaivar varin a lo tlaivar ve ringawt mai a, chu chu Pawngsen tlaivar lo chhuahna bul an tih thin kha. Ih a ni a tichuan Lianchhiar hian Chawngfianga hi hetah Dungtlangah pem chho leh a inthenawm a chutianga awm tlang tur chuan an han sawm a Chawngfianga pawh chuan a rem tih ve mai a tichuan ih Chawngfianga te leh Lianchhiari te chu inhnaih takin chutiang chuanin an awm ta a ni. Helai lunglen tlang hi lar hle mai a, hei a hmuna kan han kal ve thei te hi ih ka lawm khawp mai ih kan han kal pahin an chanchin te ti hian kan han hreh zel a heng lai ih khaw tlang ami te kan han kawm velna a zarah ih chanchin thawnthu hlui Thar reng tur, hlui thei lo tur ni si, lungchhiat thlak bawk si, min hnutchhiah tu ni a ni ti la kan sawi sual awm lo ve. Hei hi awle hei hi Dungtlang Sangsarih. Lal Lalfanu Lianchhiari puan tahna a ni a, a hun laiin a lar khawp mai. A history tawi fel deuh hlekin kim chang lo deuh chungin ti hian ka han sawi thuak thuak ang a. Nikhat chu Lalmuala ram tuk relin khawpa ho an kal khawm a, Chawngfianga te thian ho chu chutih lai chuan mual sirah an lo inkawi hnawk a, chutih lai chuan Lal upa min Pu Mangmuaia chuan hei Chawng Chawngfiang ka vai bial thi tlat mai Lal inah mi chu tangkai sak teh a ti a. Chih chuan Chawngfiang chu Lal inah a zuk lut a, Lianchhiarin puan a lo tah a, Aa Lal fanu in mei nun lai ni em vai bial tangkai ka duh a te zuk ti a. Chutih lai chuan Lianchhiari chuan ah tlangval te chuan mei lung te pawh pai ve tur lawm tih a lo fiam vel a, ah ka pu Mangmuai min tirh vang a nia a han ti a. Tichuan Lianchhiari chuan hawi kan tan kai sak ang che ka fiam mai mai che a nih kha an ti a. Tih lai chuan Lianchhiari chuan. Tunge a hming tih te khawiah nge an awm tih te an han zawt a Chawngfianga chuan Chawngfianga a nih thu te sabual chung sabual zawl chungah an awm thu te a pa pawh an nei tawh lo a hmeithai fa rethei tak chhungkua an nih thu te kha an han sawi deuh luam a chuan Lianchhiari chuan a nuam tih zawng te leh eng eng emaw kha an zawt a khatin han ti ti hlut lai khan Chawngfianga tirtu Pu Mangmuaia chuan. Chawngfiang i va rei ve, kan lal fanu te kha i lo rim a ni lo maw? Nangni ang hnam chawm hmeithai fa daikel kar ami leh nghalin lal fanu rim te hi a tih chi hleinem vaibel kha mi rawn pe thuai rawh a han ti a. Chuan Chawngfianga chu a chho ta nghal a. Chutih lai chuan Lianchhiari chuan. Thil hrang hrang kha a ngaihtuah a, ah Pu Mangmuaia'n Chawngfianga rawn koh dan tawngkam te pawh chu mawi lo a ti hle mai a, hemi ni atang hian Chawngfianga zunah Lianchhiar hi a uai chu ni der mai. Thil tam tak a ngaihtuah a, puan tah pah chuan rethei leh hausa inkar hlat zia te, lal leh hmeithai inkar zau zia te thleng hian a ngaihtuah a, khatiang a nih avang khan Lianchhiar ah Lianchhiari khan Chawngfianga kha hmeithai fa mi rethei chhungkua a intih avang khan engtikah mah leng ngam dawn lovin a hria a, chutichuan a pa hnenah an in bulah hian puan tahna siam sak turin a ti a, nakinah miten an la rawn sawi huai huai theih turin lungphek hlai pui hmangin puan tahna tur min rem sak la, puan tlang ban atan pawh lung ker kuak ngei min phun sak rawh, tah chuan puan ka tah ang a ti a, a pa lawm zawng tak mai kha a lo ni a, tichuan tha tak leh ropui takin Lianchhiari puan tahna tur kha an siam a, tichuan puan an han tah a. Khawmi te pawn an en luih luih thin a ni awm a hun laiin ahh khaw ti ti a tling a chu Chawngfianga leh a thianpa te pawn an lo hre ve a ah inthlahrung tak chung leh ṭi dek chungin Lal fanu puan tah te pawh chu an va en ve a chu chu veleh Lianchhiari chuan eee nang a lo lawm hle mai a a lo kal ziah tur te in a han sawm a march chu Chawngfianga chu sawi tak ang khan mirethei fa ni vangin a inthlahrung viau a mahse Lal fanu Lianchhiarin a sawm nasat em avangin ihh a theih dan danin Lal fanu puan tahna hi an va pan ve thin a chuti chu chutiang chuan helaia Lianchhiari puan tahna chanchin lo chhuah dan tlangpui chu a ni ta a ni. Hei vawiin thlengin hmuh tur a la awm hi a lawmawm hle mai. Awle hei hi Lianchhiari thlan a ni a a puan tahna bul deuh lawkah hian a awm a Lianchhiari nu leh pa te an thih hnu khan a Lianchhiari pasal Pawngsena khan a nupui Lianchhiarin an fate aia Chawngfianga fate a duhsak zawk zel kha an lungawi lo deuh va Chawngfianga a sawiin ka haw lo ang tih a a intiamna ber Lianchhiari pa a thi tawh bawk nen. Chawngfianga te nena inthenawm reng a awm kha a tha in a hre ta lova tichuan Hreichuk khuaah an pem ta a chutah chuan a lungleng reng rengin. Lianchhiari kha a awm a. Tichuan sangkhat zariat velah kum sawmriat mi vel niin a thi nia hriat a ni a. Kum tam tak hnuah Lianchhiari thlan hi ih an zawng leh a. A lo rei deuh tawh avangin hriat chhuah te pawh a har ni maithei. Tichuan theihtawp chhuah an beih hnu an zawn hnuah ni 12 November 2014 khan hmuh niin a ruhro te pawh laih chhuah a ni a. Tichuan ni 13 November 2014 ni ninga ni ah Dungtlang thlen chhohpui a ni. Kawtchhuah. Zero point ah khuan Dungtlang mipuiin an lo hmuak a, khawchhung mi zawng zawng deuh thaw miṭum hian an kal a ni awm e. An lal fanu an ngaisang hle tih a hriat a, a ruang chuan en zawh hnuah pawn thahnem tak a khuhin a hla do leh meithal lawn nen zah takin hemi hmunah hian an vui liam a ni. Lianchhiari a pa van Hnuaithanga thang luah. Mizo nula hmel tha hming thang nula ngo leh hleitling tah puan khawng thiam leh zai tuah rem thiam ti a hei a thlan a lungphun pawh hi an phun tha hle mai an siam tha khawp mai phuntu dungtlang mipui.